và thiên thường ngài thẳng u chưa thì chuan Samuel là chuan lunga là Mr. Sen in cara chuan apuna he chen hi la pan min puyen ti in aminga chuan Ebenezer abu la pan tu kan chia kan za kan lo so se amen kan kan to la alen koli lo so